Nulakmel chatak chen huan chu athisen danglambi ka wanga lila mek ni in athisen chuan natna engpo ati dam thei thu ani lam tu chuan a awpui lo lawa ma se chen huanin athisen adanglambi theinan a she ompal tlang zong zong chu an she lawa Jiting chu chulai hmuna chuan omve in anu hne na changa natna khir taka kai chhon a ve mek chuan re adam tir to don lawa adam le theinan ti in chen huan an ni lam lai po chu mi zong zong ngam na aya ale tam takin a lei pha a Jiting chuan anu la lei zo tak thi sen chu bel chiangin a in ma saphota a pian pui ni lawin mishingin an siam chapani ti chu a she ve ngal ta thaw chen huan po chu thuoi taka omin Jiting tiang ang chuan a oma ma se Jiting hian tum nei ranin chen huan chu abul na ya om tirani ti a shelawa in an thlen chuan meiche pakhat lo om chuan alo welcome bata ma se aril ru tak chuan Jiting dam thataka alo let le chu makati ril ru hle thunga a meiche ron shwai ho chung changa zo na zo atum chuan Jiting i ro chuan a chau thu lo soin a chau san dai Jiting an naw mi pa po chuan a u in holam taka Milian zan la ya mangral ti chu lo she ve in a hau ve bui bu ya Jiting i ro chuan a holam lo ti in chen huan en kol dan tur Dr. Pa le khabu pek chu a en chianga chong zir tir phota ziak le chiar thlenga zir tir rangai thu te chu le khabu wa chuan a in ziaka anum pui te po chuan an pu in nupui nei chep to a mi chedang dai aron shwai lut le chu makan ti in an lo soi ve na saviau bok ma se ru ma an valu chuan chen huan chu lo om to lovin an zong ngal ruaya Jiting an shil ngal vat bok chen huan chuan engi mutak zuna nei ti sha takin chwarvel chu en kwala ma se adu ang amu ma chuan Jiting ron lu chu dokan hnuaya a bi ruk san le phot Jiting chuan ron mu in room lama apu pheya tlan bo lo tur shilin chen huan chu a deuh tak takem ti fianan a chul kwal vela ma se chen huan po chuan a fiana ti she thiamin a khoi ang chuan alo om ve zel bok Jiting po chuan tlemin a deuh ni hi ti in a du to vele mai boka a thomno tur te lein a thlan sak thlapa Jiting po chuan a cheino pangchhia ve viau ni in alanga chen huan ama chawa omlai chuan a thopui nu chu airport manga bia in a thopui nu po chuan I family ya alu theita chu aron lumpui ve hle boka chen huan chu kumni malam khan anu le pa chu tha sakni in ama po chu le pa re tak chung shom tuarin an ngai sa a chu lep nei tu ni chin chu I family mi ani ti sha in phubalak tuma Jiting nai po hi ani reng ani Jiting chu anat na lo chuak le to in a assistant chuan chen huan chu akawa thisen chu mangmai turin thu chu alo ron wata ma se Jiting chuan chen huan riru lamin ma asona a in pe fel ma sak phot ma chu ti boiri lo turin alo shila a hnuwa chuan chong te zirtirin shawar man dan te chu a shil thapa a in rin ma in tuilo ho chuan Jiting churon phu hu in chen huan chu alo to son ve wata ma se Jiting an akora phel me ka va mu chuan a ril ro boy ru viau chu eina apo chuan ei moidan thlengin a zirtir veka chen huan chuan a thiam to sa ni wangin aning ru viau thunga ama chawa omlai chuan a thopui nu khan ron bele in chen huan soi sa tu doctor kha a chui zui mek ti ron shilin anin biak lak lo lai chuan Jiting ron lut thuta chen huan po chu a phuna saviau a din rual che in ama khu tu tawel chu atla zui mak boka chen huan chu zaklo ang takala na tum viau bok Jiting chuan chhar sakin a khu thathwaya in bal zo vele thom no hangal zel turin a shil bok anin biak na chu Jiting nu te khan lo ngai thlave rengin chen huan chu angai theilo viawa ti dan tur lo ngai twa ru ve ran bok Jiting nu pui hwal jawran chu lenga sumin chen huan nen chuan a in mu tira jawran po chuan chen huan a mu vele so tu me chiange ti zot ngalin angai theilo ngal hle nam thu in Jiting chu lo nai lo turin a shil ngal thora nupui hwala ni na po chu a chuang viau bok chen huan chuan engtin ma tilawin an thu soite chu alo ngai thlave reng thunga
chen huan in vur ta hnuaia lema zia chu ji tingan lo mu ve in apan hnai nga la chen huan po chuan alo kwa ve ngal wat ji ting chuan dam lo thei in ni lo sin ti in a pom lut nga la jauran ten an lo mu ve chuan chen huan a boy pui chu lo thik viawin inu pui khwal ka ni hi tinge khanu khai boy pui renga ti in lo zo ta ji ting chuan nu pui khwal ti kha soi reng su ka nu pui ni turin I thatok che em ni lo ti let ve in chen huan chu tin lo turin a shil ngal zat bok ji ting kal sun don chuan chen huan chuan an ni pahni chu en tonin chak zok in ti mel takin a mel kara jauran te po chuan a tak tak lo ani ti an lo ring ngal hle ji ting chuan doctor kawin chen huan chu a khosik le sik lo en sakatuma chen huan chuan lo du lo win ji ting chu a fop ringota ji ting thin rim chuan khoya chawin nge kha thil khai zir ti in a hau ngal thor ma se a assistant chuan tv le show ve la changa a shat ani a rin thola soi ve in chen huan po chu a lo thor huai ringot so nei lai po chuan ji ting chuan amal chunga chutir pa a eitir le in anawi ro chuan alo ei lo hle thunga ji ting chuan ka om lo la in I lo ngai ven reng donia ama om tir chi ni lo ati po chuan anaw chuan engi ka ngai ven khe rang ti in alo lom lo viawa ma se a u in anor lita ka chuan o po ve le mai chen huan te le kha inzir tir lai chuan jauran lo kalin ye shaw hne na chuan a u in a ko lok thu shilin kal ngal mai turin a tingal zat bok ye shaw po chuan enge min ko chan ni yang ti nui nui pa in chen huan hne na chuan khoya ma lo ka son lo tur a shilin a u omna lama akal sana chen huan in bong hte in ve le chuan arima dik lo ti sha in ama po chu ni kho she lowin om zui nga la jauran chuan anom puinu thurwal puin chen huan in tura dam doi lo tel ru reng hi alo ni ye shaw po chuan she chuak zokin a u nau pa chu a kol ta zoka min kawem ni tia zo chuan ji ting chuan a kau lo thu lo soin ye shaw chuan jauranin a shil thu a soi chuan ji ting po chuan thil chhalawa thleng ti sha in a kar chu in her le ngal va turin a shil jauran chuan in chunga shwain chen huan chu a phwar beta lemi changti ka shania engwanga ji ting hi hnai tlat ngei ni ti in te a changa ji ting chu a sha to thu le anu pui hwala ni thu te chu soin ji ting hi kala ka changin I labo chuang lawang ti in a shila chen huan po chuan ron chom chuak ve in a thin lunga hmuni changve reng renga mi ti ya lo zo chuan jauran chuan lo beng popin a chui shwai te hne na chuan man be turin a shil ngal zat chen huan in ji ting thin lunga ama cha om tur thu a shil chuan jauran thin rim bok chuan a ngonga a rek le ran to a ma se in hnuaia changin ji ting te chuan lo mu ve che in du tok ngal tur a ron shilin an ron pan ve ngal zat jauran chu nam son ngal dorin chen huan chu a boy pui ngal sok soka jauran chuan khanu khan le ma chang mai mai ni kha a tak tak lo tia soi fi atum na chu ji ting chuan ngai thadu lowin a assistant ne na chuan ran chung kwa ne na in mu an tum na chu cancel tir ngalin jauran po chu police ne na pe tur ti in a mu le du to lo thu a shila a kal sun ngal mak ji ting chuan doctor kawin a en kol tir le a chen huan ne ro a hun kal to in ti boy le in mangchia nei ang mai na oma arun har chwale nu chuan doctor chuan thil thlengin ala chhong dewani hi ti in a thatle mai tur thu a shela chen huan ne ro chuan doctor pa o chu a shat nu ang lo ti hle thung doctor po chuan a kal chwa don chuan chen huan chu en le vung vungin a chwal zui ve le ngala ji tingan a hliam en sak le chuan chen huan ni ban hniam lai chu a lo dam le vek to a ji ting pon ma ka ti hle ji ting chuan phoenix in ti mi pakhat zong mekin a hne na changa dam doi a mu ngei thei a rin thu le phoenix a zon mu thei na na sum a man ral hnem zia chu chen huan pon a tho puinu hne na changin a lo sheve to a ji ting te bula avakal po chuan phoenix chung chang an lo soi dun chu ngai thlave in ji ting in poisa a sen tum zat a le ta ti tamain huam po chu makalo ti ru hle a eng tiang che ho sa nge ni ang ti in a ril ru chuan a lo in zot ve no boka
chen huan chu ama chawa thu in adu zonga shat bel mai thei lo chu aning ru to hle a ji ting mitang angria ka ai ngai ve to a ji ting local chuan iningem ni ti ya run zo tin zan lama party an nei na tura kalpui turin a som ngal zat chen huan po chu alo phur mel hle a ma se ji tingan lekha zir thala o ti in thil dang dang zir tura adu po chu a soi bel ngau ngawa chen huan ni ro chuan kathiam vek to tiril ru in anin mel hle thung zana chuan party na chuan an pani chuan an kal dun ta nge ya jawran po kha local ve in kil khata changin ji ting te pani chu alo thlir ve reng bok chen huan po chuan alem chan chula chun zon ve zelin ji ting po chuan angai sak hle thunga abula omti reng bok chen huan ba chu ma intifai tura midang shwai tir mai tum lai chuan jawran lo lang nga thwa yin chen huan chu ba chu ma a shwai thei thu chu a soi nga zat ma se ji ting chuan engthil chalo nge ti le tum ti in alo ring lo hle a shwai po chu a phal lo bok ma se jawran chuan thil chalo engma ka ti to don hlei nem tia in soi thiam pa form chuan chen huan chu a kai kal ta ngal da ya ji ting po chuan zoi lem lowin a kal tir ve mai bok ma se ba chu ma chuan jawran chuan chen huan chu dop le ngal zatin ji ting chu kal san turin a ti le ngal bor bora chen huan chong lai nga kin ji ting ne na fin fiana ane ngei theinan ti in a chanu chuan video in a thla chu alo la mol mol boka chen huan po churun chong chuak ve in an ni chu a chang let ve ta boka an fin fiana nei chu to ya ti tlak sakin a swal let ve ngal bok pon lama chong ria shat wang chuan chen huan chuan a korte chu pot thler belin lem chang le in kil khata chuan a chungui bara a hlo mel hle bok jawran te po chuan an en ring ringot ji ting chuan kongka run to hong ropin chen huan a hmu ve le a pan ngal wat jawran te chuan an ti lo thu an lo soi ngal mol mola ji ting chu a hlo mel hle bok ji ting e ro chuan an thu soi chu a oi lo hle a mela po chuan a lang thei jawran in fin fian a hmu atum chuan a phone chu lo chele zelin a thin rim hle bok ji ting chuan a thin urna chok chuak bel lo tura shilin anni pani ati dan tura soidon chuan chen huan chuan lu lo thingin engtin ma ti lo turin alo shel ve boka ji ting po chu in beng dai le zokin chen huan chu a shwai chuak ta zoka I hau ve emni ti ya a zo chuan chen huan po chuan a hau ve thu lo shil ve main ji ting po chuan ka chan zel tuang che ti in alo hnem ve bok an ho nuwa ji tingan mutura a thla fel nu chuan chen huan chuan a chanu bele in a chanu po chuan doctor an mu to thu le a tuk zana tia nu klapa kalan ngai thu chu a run shila chen hian po chuan a hun taka a thlen ve tur thu a shil bok chen huan chuan pon lamit shanga muthil dam doi cha lutin box lian ang reng taka an lo peka wanga ken ru dan tur ngai to lai le amaya afu awanga aphun no lai chuan anunga ji ting te local thoma shata wangin a box ken chu a thuk ru thwaya ji tingane engi zona ti ya run zo chuan aban bun ken lai chu lo le kangwa wa in ji ting chuan a fiam zui hlaka an kalyam nuwa chuan assistant tan chuan nim card chu a en non ve le ngata chen huan thil thu ruk po chu a mu ve ngei bok ji ting chuan chen huan ti taw chu thlem pa in a chaya a fiam na lama bo palin anin fo pala chen huan chu lai deuh takin a kal son thwai bok ji ting po chuan a zak ve ngei ani mo ti in en zui reng bok assistant tan chuan a thil chhar le sha chu ji ting shilin adam doi chhar chu test anei tur thu a shila ma se ji tingi ro chuan midang shat ve kher ngai ti lo thu lo shilin ti dan tur ngai to ngal zat bok chen huan chuan a bong nu te ken la ya chuan dam doi chu pol zewin ji ting chutna lam chu apan ngal zat bok ji ting po chuan a ma ang thowa chhata ka lo pomin a lo dwat le hle a
chen huan chuan a bawng hnu te ken chu a in hma sapota ji ting chu in ve turin anor ngal te tet bok ji ting po chuan a lo in ve ta ngei boka re lo te ya amudron chuak zui ngalin amu hil zui ngal thwai chen huan po chuan ti fu in ti takin ji ting mu hil chu a ko ri ngat ngata ma se ji ting chu amu tui hmel hle chen huan chuan a tho puinu be masale photin tianu club lam apan ve ngal zat club a chuan lu ta nge yin a ma a mi palo ding te chu a tuk thlunga zel bok mi pakhat lo om ve chu vo beta zo na zo tin Liujuan laboratory ya an how to pa ber chu tunge ti a zo ta chu pa hlau chuan dis pakhat ta a om vek thu chu lo sei nga zwa zo a ma se di sepek do ni ro chuan azunau in chopa chuan adis chu a thelu dai chen huan du dan ni lo chuan chu pa chu a vo thlungal popa Mercedes po chu ala ta thawa building a changa a chuak tur chu Jauran chuan lo be boy vele in ji ting chu pelet le a in chwa san turin a shil le ngal zat boka chen huan po chuan ka du ani chuan ji ting hi kata a ka siam the itan ve thung chuan an inaron kalpu a har chal tawang ti in lo chang khum ve bok akal san nu chuan a thopui nu bele in dis chu arang thei ang bera siam sak turin angen ngal boka a bek lai mek chuan a ma a kar churon eng pupin chen huan po a top chiang hle Jauran mitir te ni in Jauran po aron lang ve le ngal zata an ni ho ne na chuan chen huan chu soi sa a da bo turin thu chu a pe ngal bok ma se chen huan ni ro chuan lo na nei mia lowin a lo be let ve ngal zata chung mi te a ne nu chuan Jauran ne na ne tu in ti ta ka chong khumin a nui sa nga ma se asira chuan ji ting lo ding ve reng bok chen huan ni eng tin nge hetai om thei ti in a zo zata ma se thil she chuak zotin aka huple ngal zatin ji ting po chuan a assistant ne na changa engkim lo she to in chen huan in bong te in tur a pek po kha in ve na dam doi alo e khal da hi alo ni chen huan chu punolin a ho pui le ta a ji ting chuan engkim mi shil don nge shem na ka pe don che ti in chen huan chu a fob zui ngal nok noka chen huan ni ro atal na sa ve hle a phone a tha fel nu chuan a top na ni ro se ti in a shat lo wa thil ti ru to lo turin a shela ani lo chuan shem che hi nuam ka ti ma zok mai thei ti in a kal sana chen huan ni ro eng ma soi lowin a chu reng ringot ji ting chu a thin rim tak tak me hle mai thin rim po ni se engi ka hlo kherang ka hlau lo ma se eng tin nge min shem liang o ti in a ngai to an chu a ko mol mola ji ting po chuan khat yang mi te kha Jauran tir te an ni ti she vele in Jauran chunga a lom lo na chu Jauran te chung kwa in an to rangai ti in an chung kwa ne na anin som na chu a ti top ngal zat boka Phoenix a zon chung chang chu a zot le ngal zat assistant ni ro chuan aman a le so ma an ti pun nuwa po Phoenix alaron in lan lo thu chu shilin ji ting po chuan Phoenix a zon mu nge ngai thu chu a shil le bok Jauran le ji ting anu te po chuan Rahman na lo la siam ve zelin anu te chuan an chau ka na thok zong zong athu hnuaia a da ve ka ji ting ei tu ra dam doi tel tur chu finga in ti in ti fu a in ti mel hle chen huan po chu a chan nu nen in bele in an market price sang to lu tuk chu a chan nu chuan changa in lan ve to turin a shela ma se chen huan ni ro chuan man mo lo tur a shilin adi siam chu man mo zok turin a lo ti dai ji ting le assistant an te chu in hnial mekin anin hnial chan po Phoenix an mo mai thei lo wang le suman sen zel wang chuan assistant tan chuan chen huan thi sen chu mang ri mai turin a shila ma se ji ting chuan chen huan chu tinat fo an du lo wangin Phoenix chu zong mu thwai turin a lo shil ve bok chen huan po chuan an thu soi chu lo sha in an ni pahnih chu apan hnai thwaya assistant tanan thil omja shilatum uk chu ji ting mit mai a mu le si wangin engma ani lo tia changin an ni pahnih chu a chwa san le ta zoka chen huan chuan ji ting chu en deuh ranin
ala thil rim me le mai ai in ti nai la min be ma yang ti in dokan ki la chuan in to pal de ra ji ting po chuan lo mu ve ngal chatin thua ki nei lo mi tinge I film khur lo em ti in a be ve le ta che renga chen huanin ana lo tia kal le mai tum chu ji ting zok chuan pot le tin abula a chutir ngal zat chen huan chuan ji ting chu nai le zwal sawin engei ngai tu a I ve zong chu min she ve thei reng ania in soi kha ka shevik idam lo ti po ka sia ti a biak seu seu chuan ji ting chuan kadam lo hlei nem ti lo changin in fu an tum lai tak chuan assistant tan lo lut le tlata ani po aron lai lut le assistant tan chuan Mr. Tang ni na changa som na an don thuron shilin akal ve don le don lo wa zota ji ting chuan kal don lo ti lo changin chen huan zok chuan kal don ti na lo chang ve thunga anwa chuan ji ting po chuan chen huanin kala do chuan ti in party na kal po chu alo rem ti ve le mai bok party na chuan an pahni chuan an kal don ta nge ya chen huan chuan kil khata chilo in tar chu en rengin an chung ko chi an ta na lu em ani ti po chu a she nga la ji ting po chuan chen huan mit fuk na chu lo she ve rengin I lu em ni ti in a zota chen huanin tia lo chana wang chuan a assistant ne na chuan a manza she turin a ti ngal zat Mr. Tang chu lo kalin an chi soi lai chu exhibition ta na an la khom zi nga atel ve thuron soin a lei thei lo thu chu aron shila chen huan chuan khoe changa ine nge ti in lo zo ve ngal Mr. Tang ro chuan chang lovin thu dang a soi ta zo ka chen huan ro chuan lepa thok ta si nga atel ve nge ye ni ringin a in rol ve ngei po chu alo ringa ji ting in rol le ta ka chuan Mr. Tang po chuan chi chu la thla in chen huan chu a pe ta nga la chi manza soya kon chakan soi fel nu chuan Mr. Tang chuan zanlam party na po om ve ngal turin a soma ji ting po chuan chen huanin om ve du ti sha in a hnia lem lawa zana pulan omlai chuan ji ting net na chu lo chuak le in chen huan po chu amang ang viau assistant tan lokalin a thi sen chu mang mai turin a shila chen huan po chuan a ku chu se pe min ji ting muya chuan a tul ngal wat ji ting chu khuma mutirin aron har le nu chuan a tha thu chu aron soi ngal thwaya assistant tanan anet na chu alang chuak ma to ti ya arun soi chuan ji ting chuan arang thei ang bera Phoenix zong muturin thu chu alo pe ve ngal bok Phoenix azon mu thwaya ngai thu chu chen huan shil ve in Phoenix cha in sheni ga mu thei tu om chhun ani thu a shela chen huan ro chuan zona ngai le nem ti in athi sen chu mang mai turin alo shila ma se ji ting chuan a thi sen a man sak thei lo thu shilin a ti na thei lo thu chu a shila chen huan po chuan e ji ting hian min mangai tak tak em moni le ti in ngai to ve bok rei lo te ya ani po chu ni kho she lo win om zui ve ta ngal doctor in en nu chuan a thi sen lo tam le tuk wanga taksa chawani thu shilin chol hadam ti ri turin ji ting chu a shil ngal zat assistant tan chuan ji ting din mun le zan masa a an bai dan chu doctor lo shil ve ngal zatin doctor po chuan ji ting chu a check ve ngala ma se anat na ron lang chuak ma talu tuk chu a ngai na a shat bik lo thu chu a shil a le pe ka thling le ni chuan ti ya assistant tan ril ru bai chuan chen huan thi sen chu mang mai turin a shila ji tingan a du tat lo chu assistant tan po a thin rim zok lek lek thina an thu soi zong zong chu chen huan chuan lo she ve in Mr. Tang zon mu a thil shat bel a nei nge ngai thu chu alo ngai to ve cha bok Mr. Tang ngonga chem te ya tin ran pa chuan chen huan chuan gu jong hong omna a shat le shat lo thu chu a so ta Mr. Tang i ro chuan biak po na a nei lo thu chu alo shila chi po ji ting ku ta om thu lo shil le in a hoi le chuan Phoenix mo a ti rolin chen huan chuan aluwa chem te lo chu in atlan chuak le ngal assistant tan chuan Mr. Tang thia an chhar thu ron soin ati tuwa an rin chu Phoenix ani an rin thu chu aron shil ngal zat ji ting po chuan Phoenix mo aron in lan ti na ania a tha chu ti in zon mu sak turin alo ngen ve ngala
assistant tani ro chuan boina dang a nei thu chu a hrila chu Phoenix Medic tak ala hmu lo thu chu ani chen huan po chuan Phoenix ka ni ti hi ka hril mai do ne moni le ti in a rel ru chu alo kom ve ngal char ji ting chuan engma hlo tur om lo ti ya a nem le chuan a hnu loka thi senin a khu zui le a le lama anu te chuan chen huani thi sen po in ji ting atan omzia om shan to lo ti chu lo she ve in a ro man na chu fu ati mel hle Jauran chu doctor amangin ji ting aten an sha chwa hlo pon Jauran zok chuan atwar don ti a sheveka ji ting thi huna yi family a thu nei le chu atum hle bok chen huan chu ji ting bula kalin ha dam turin a shila tun na ya ilandan hi a chalo viawania ti in a shil bok anom puinu chuan ei turon kenglutin chen huan chuan chaknai nei le theinan ti in ji ting du lo chung chu ei turin a shila ji ting po chuan nang po I that mel lo em kha ti in ei ve tur chuan a ti ngal zat bok chen huan kan hu chuan thia khule in hun tam a nei to lo ti chu a in shia assistant chu kaulutin Phoenix a mu theidan tura zo thwaya ma se assistant tani ro chuan an offer ala pom du lo thu chu a shila ji ting po chuan ala pom du lo chewani chuan pom lui tir kan tum mai anyang chu ti in arwa man na nei chu assistant tan a shil ngal doctor chuan damdoi dang chole in chu damdoi chuan thlani emo hun pek bel thei thu chu a shila ji ting po chuan Phoenix zon mu nan chuan thlani chu atok lutuk ti in alo chang ve bok chen huan local ne na chuan azin lok tur thu shilin azin ma in len chwa puya asom bok an chung ko sum do na tlo puin wainan siam na mun puya chuan a shwaya chen huan po chuan nuama ti hle chen huan le a chanu chu in bele in he kartan in elna om tur thu chu a ron shela jongshan lep chung changa thu thara sha theina turani wangin chen huan po chuan angai ven rang hle tuna changa ni thum nuwa an nei do na wangin chen huan po chuan telve atum ru ngal hle bok he kar conference a chuan akal ve tange ya anin ti siak na a chuan loman dong tu chuan Jongshan laboratory biak po theina information an don tur thu an puang bok hacker ho chuan Michael wa vekin chen huan po chu in ti siak na chuan atel ve ngei boka ma se chu anin ti siak na chu ji ting te ro man na ti a shelo thunga chen huan chuan loman pakhat na dong tange yin stage a chuan an kau chawa ji ting po chu loman hlan turin an kau chau ngal chen huan ni ro chuan makati in a thin phu pu arang ngal hle ma se pa ngai taka omatum sham shama ji tingan chi bai tum po chuan loman chula khalin kal ngal da yatuma ma se Phoenix ani na anga lo horu em tu laka changin boina an nei tlat chupa chuan a mai kor shen la churun ka thak sakin midang ho chu an boi noi ya ma se ji ting te chuan chen huan chu Phoenix ani ti an sha chwa pha ta zoka ji ting chuan hun rei tak chung ka zon char chin kha kabul na ya ilo om reng chin zo ka mo ti in anui lui saka punolin a chwa pui ngal in an thlen chuan in hial thin rimin ji ting po chu a thin rim hle chen huan ne na chuan I thi sen kala anga nang ni kho shelawin om thungang ti in a feeling po chu da cha in chen huan du lo chung chu a shwai luya ji ting chuan lepa shwayin a thi sen chu muang changa alak zo vek tur thu so yin a au khum chiama ma se chen huan chuan a ma a athil lo ton te chu she chwa kwar warin chu lep chunga om chu a du lo hle a athi sen chu le lo turin angin ve lum bok ni kho she lawin om zui boka ji ting po chu in thiam lo tak chungin chen huan si ra chuan na chu renga har chhuak to turin a du hle bok ma se chen huan lo har chwa chuan ji ting chu a ho hle thung chen huan thin rim taka akal chu ji tinga naw chuan lo ti dingin ji tingan a thi sen alak lo thu le ama venga abula zan khwa chaka engma po e lawa a chu char thu chu alo shil ngal zata ka unaw pa tia nga a hi kala mungai lo a dan le ri ruput mang hi isha thiam mya lawem ni ti in zota
chen huan chuan ka oi chuang lo tia alo chan le chuan i shao chuan thu di ka lom ka soi ti in alo chang ve li a chen huan po chuan an hun man dun to ngai to le tin i ji ting min hmangai wangim ni tinge engma min shil ngai si lo ti in ama le ama chu a in zot ve le chawan nei don chuan ji ting chuan a thil ti wanga ngai dam dilin lepa a shwai chu a ti le to ngai lo tur thu a shila chen huan po chuan laboratory angai nat lo chan te chu alo shil ve li a kumhni liam ta a Jawshan laboratory mi ten an khwa an hal thu le anu le pa an tha sak thu te athi sen adang lambik theina na laboratory ya an ngai sakdan zong zong te chu a shil ve ta veka ji ting po chuan anun pumpui chu ama ven himnan aman tur thu shilin alo hnem ve bok chen huan chuan a thopui nu bele in a thian nu chuan an dis lak saka changa engma a shat bel lo thu a shila ma se thu thar danga shat le a changa Jawshan laboratory nei tu chu i company nei tu ani thu chu a ron shila chen huan chuan ji ting chu ani theido nem ni tia ngai to in phone da nuwa ero chuan ji ting omdan ngai to le tin rin hlel na lian tak nei chho zuin engtin nge dot min shil thei zok ti in a thin rim ru hle ji ting po chuan a tu zinga chen huan chu ina omlo ti a she chhuaka a thin rim viauna in abula alet le thaw ring hle bok assistant tan ne na zong turin a shil ngal bok chen huan po chu arwa manna anga kal zelin mi pakhat nen chuan kartan khel du na an kyanga chuan ji ting te po an lo om ve le reng to ma se chen huan chuan chu a she lo thung a chak nu chuan a khel pui pa ngonga rekin Jawshan abyak po theina tur zot nga zat bok chu pa hlau lu tuk chuan a sanna a om thu lo shilin chen huan po chuan chu pa chu ada thave nga la a sana la a kalmai tum chu ji ting an lo dang le ji ting chuan engma soi lowin ini chwa san zia mai ti pa in apun no la ina bok chuan a shwai kir le a ina a shwai ho nuwa chuan chen huan thin rim chuan bum mang tia kawin Jawshan laboratory ta na an company in suman se na sajia chu thin rim taka soi chhuakin ka thisen wang chawin min du ti ro ti in thin rimin a khum chia ma se ji tingi ro in angai na she lo hle thung eng thu loi lo ngei soi ti ya zo le chuan chen huan chuan ka endik vek to I du le nang ma nge in en ve ro ti in phone chu a mu nga la ji ting po chuan a en ngal vat thil theiani lo engma ka shelo tak tak ka zong chhuwa kang ka tiama che timol molin chen huan chu a shila chen huan ni ro chuan ama nge yin a chui to a chu wang chuan a oi lo hle ka thisen wang chawani ti in kanu le pa te I that boka tu na chang chuan ka mel mai ni to ti a shilin akal mai tur chu ji ting ka achanga thisen lo chhuakin a thu ngal top anuwa chuan chen huan chuan a kut se pemin a hma angbok chuan ji ting ka a chuan a chul le ta zoka ji ting ron har le chuan min holi tuk lawani ti ro ti in a ron zot ngal ma se chen huan chuan ka chan reng lo che khovelin thudi kan shat ma a I thi dai ka lo wanga ni ti in a lo chang ve thung akal son mai tur ji tingan a lo chel le chuan chen huan chuan a ti ra changin dot ka shil che phuba kalak theinan ka mang chang kai mai che ni kha a chan chu I chak to ka min hum him theidon tlata ma se ka thisen chu engtiang po in lo mang chang kai po ni la in chung ko laka phuba kalak tum na hi ka ban san ngai lawang ti in a shila ji ting thung chuan min mang mo engkim ka chui chuak ve kang hun tlem min pero tu man an na to lawang che ti in lo soi dai thung chen huan po chu ai ngai to boy hle a chan chu ji ting chu rin a du miawa ma se ji ting chu anat na lo chuak la in chen huan thisen po chuan omzia nei to lo hle bok chen huan chuan asanalak saka changin laboratory omna hmuna chui chuak to a ji ting po chuan ama chawa kalphal lowin a kalpui ve bok lep chung an lu hnu chuan chen huan chuan thil enge mo charin ji ting te chu a sha tir lo thung ji ting po chuan chulai hmun chu chui chian ani tur thu chu alo soi ve boka chen huanin wan lo inzar po thlaka tum cha chu ji ting chuan lo dang thwa hin ama zok chu leizorun kap chhuak chuan a fu ta zoka a thisen po a chhuak ngal bok
ji ting chu doctor in en meka pona an lo nga lai chuan i shau chuan chen huan chu nangma wangvek ka u hetia chan hi nangma wanga ni ti in adem hle doctor lo chuak chuan a zai zo to thu le a ron har chwa le hun chu a da na zirani thu chu a shila chen huan po chu atlan lut ngal wat ji ting alo har chuan akyang alo chap deuh fap chu mu in a that thu chu a shil ngal thwa ya chen huan po chuan ngai dam alo dil ngal mol i shau lo lut ve po chuan a u chu ron cha ve in fasha kani du hleinem ti in a kwa ngoi ya ji ting dam doi ei tur chu thi in a khule a doctor in en po chuan doctor po chuan a chana shat fak bik lo thu le hun tam a nei to lo thu chu a shila chen huan po chuan a thi sen chu mangri mai turin alo shil boka i shau po chuan kanu in min kalsan to a nang le zel chwa min kalsan thei to lawanya tia lo cha porin chen huan thi sen chu mangve mai turin alo ngen boka ma se ji tingi ro chuan chen huan thi sen chu damnan man atum lo hle thung i shau chu chuak tura anor lui nuwa chen huan po chuan a thi sen chu mangve mai turin anor lui le a ama zok chuan a ku chu a se le ta zoka ji ting po chuan she tak chungin chen huan thi sen chu a mang le ta bok ma se a thi sen chuan omzia nei te chiam to law ji ting chuan min hmangai ni te ro ti ya zo na chu chen huan chuan chang lawin idam theina tur kan ngai tu ange ti in a chwa san dai chen huan ron let le meu chuan ji ting chu in nei puya aron som deuh thora a chan chu an pahnia zan hunan man dun chuan thi sen mang kher lawa damna anei thei ti le khabuwa ain zia wanga ni ma se yi shau lo lu chuan tura shai ni thu chu aron soya a shai tu an man to thu chu aron shil ngal thora an ni po chuan makan lo ti hle anom puinu chu do pin tunge ti tir che ti in an zo ta a to pa chuan anei siam tu po chu an do ve le a jawran po chu a in rol nge ni ti an she chuak ta bok jaw chu ran po chuan ti hlum kher che ka tum lawa sin ti in anu te zokin a ti tir dan zong zong chu a soi chuak ta veka jawran chu shwai bau ti rin in anu te ro alo tlan bo man ti assistant tan chuan a shila ma se an mu thwai tur thu chu a shil ngal zat ji ting chuan u nau pa bula chuan thun hnung anga thil soin an company chu akuta a omvat tur thu a shela ipui tling tok to hle mai tia fak zeu pa in chen huan po chu a om lo hnuwa lo en kol ve zel turin a cha boka ma se yi shawe ro chu a u tu soidana wang chuan alungai hle a chen huan po chuan an thu soi chu alo ngai thlave reng boka ji tinga bula akal chuan in nei puya boka som le ji tingan anei theilo thu a shil chuan chen huan chu alom lo hle a ma se ji ting chuan anu le pa te thalak bula shwain anu in anat na ang anei ve awanga no pangte ya a thi thu le apa in anu thi na chu atwar thiam lo em awanga anu loka ama le ama a in ti hlum ve ngal thu te shilin chutyang khentir ve adu lo thu le chen huan chu no pangte a pasal su ni tir du lo wanga in nei na pom theilo ani thu te chu a shila ma se chen huan chuan a tak taka in nei po angai lo ti in nei na lem nei chu ala rot ta thowa ji ting po chuan a hnial bik ta lem lo ma se an pani atan chuan a lem angin in nei don ma se a tak ang cha in an ngai ve ve thunga anin nei ni chuan thutiam la ve ve to in zungbun anin bun tir don lai chuan ji ting net na chu lo chuak le in zungbun po chu chhuata atla nga la thi in a khu zui le nga zat bok ji ting po khuma om le to in chen huan chuan a ngai to hle boka a thopui nu in ron phone chuan CCTV footage anei thei thu ron shilin video po athon ngal zata chen huan chuan video en le chuan a o changin an doctor ni ti a shele ngal zat bok a hnu dewa chuan ji ting po a thale to viawa ma se chen huan ne ro angai to na boi hle heng thil zong zong ti tu hi ji ting doctor ring ber te singa mi ni awangin thu dik chu a shel ve mai don nge don lo ti chu angai to boi hle a ji tinga na omdan dik lo sha in a zo sekta ka chuan a shil ve ta ngal ma se ji tingi ro a ti shil hai hle thi sen chuan a ron khu zui le zat bok
chen huan chuan damdawi ina hruaiin thisen thlak thlenga duh thu chu a soya assistant hnen chuan doctor dangroi tura hrilin midang tu malu tir ve lo turin thu chu a pe ngal zata a bek takin doctor song tia a hril chuan assistant tan chuan makalo ti hle a chan chu an doctor roi ber le rin ber ani wanga ni ma se doctor song chuan room a lu ve chu tum lui tlatin assistant tanan alo dan na po chu poisa lawin a soi sa zui ngal bok room chunga chuan meiche pakhat rang nen chuan a lu zui ngal bok chen huan po chuan lo mu ve ngal zatin i in thup thiam hle mai kan chung kwa ti boral tu ti in a thin rim na chu alo soi khum ve bor bora doctor song e ro chuan he ni hi ka ngak rei to lu tuk ti in anui zui war wara chen huan chuan min control thei ila ringa mi ti ya lo zo le chuan doctor song chuan chen huan chak lo na dam doi chu la chuakin a ma a alek wa a mai so na a chem chuan chen huan po chu a chau zui hle a che thei lawin om zui ngal bok doctor song chuan chen huan thi sen la ka tum lai chuan ji ting chu ron har ve in doctor song po a phu chiang hle ji ting chuan i thil ti vek mo lo ni a ti in a ngonga a re lai chuan an hnunga me chemu renga mu wang chuan a ham hai hle doctor song po chuan mi sha to lawa mi ti in a mai kor chu a phela ka fa pa ipa ka ni e ti in a soya ji ting e ro chuan i thi to sia ti in ham hai zwal hle bok apa chuan inu thi sena chen huan thi sen so kan da the ni chuan inu hi alo dam le anga kan chung kwa in kanin khom le thei do na lom inu hi athilo amu hi ringo ta lom ti in afa pa chu a shila ji tingi ro chuan har chuak ro kumza po ti son da ma la alo le to don chuang lo ti in lo vin let ve thung anu te kharon let ve in ji tinga pa chu aron kwa ngal thlop kum som ni chung ka ngak to che kabula cheng ve ro ti in a som nga zung zunga ji tinga pai ro chuan a thei lo thu lo so yin anin hnyal thin rim wang chuan anu te po chuan anu pui chu ama wanga thi ani thu chu a soya a to pa chuan kan om dun thei don ta ti in a kwali a thu soi chuan Mr. Ye thin chu ti rimin Mr. Ye chuan a vitlum ngal chen huan thi sen lak le atum chu ji ting chuan lo rem ti lawin apa chuan chem te in tin ngal wa ya ma se afa pa ni wangin atina thei bik law chen huan chu lo thau chuak ve le in Mr. Yi ne na chuan inu puin nu na lo chan le thei po ni la a ai thi tur chu ifa pa hi nya sin anun le theinan afa pa hi athi ti inu puin sha se a hlimi ringem angai dam che in iringem kum khwa in a ho to so kang che ti in Mr. Yi chu ashila Mr. Yi po chu ro chwa mewa awin du thlanangai tur chu angai ngam ngang lawa anu pui kyanga chuan amali ama chu a intilum ve ngal anu le pa thalak ma a chuan ding dunin ji ting chuan apa swal na wanga twar tu zong zong bula ngai damati la athil thlir dan po adan pha bok a chance nu nung ber tura tan hun mang dunin ji ting chu adam thei chi angem tu manan sha chun zom talem lawa a top ta